ole tun tuma hian mola kan en dona ne miso te hi na kan thin rim chu chuan kan han in ko lol thina tun tum po hi voin lama in chim social media te po kan mu chau kha khata thil theng kha ania hetilai hian mi pakhat ming thar phua aron langsar le maya chu a ming thar chu mola ani enge mola anti to pa hi zuru yemo enge mo chu ni sela aron let lenga tunga mola bin ti kha te poron ti de thur thur mai the video kan enanga mola ming aron lan chana hi kan en dona ni tuna video lo clear pot yang hey cao su hey hey cao su mola tikhan mola ani na chana chu kan reta a tu chuan a video hi kan thiranga kan soi bokanga tuna mi hi chu midangina anlak ania mola ti hi aron rihla deuh hleka tilai hi chuan ala amol tuk lo deuh ani mai theiari he zoi dewa he thil kan mu hi kan wi zal tuka mani lo ma pa to ka hetilai paltlang tum ni in alanga thir tu te hian hlau hle maya chim mai tur ani to chuti lai ron kal tlang tum hetilai paltlang tum hrim hrim hi amol version simin ka thia en le taila sa tôi khi apot cái là gì kia ổn ta rất liền được tôi kia tilai hian kan muwa amala chon camera alek chuaka hi phone tha la kala tum zui mani heta po hian aron tlan let thui lo khop maya ama hi voice and version hrim ya mani don ni kem chu han kal thui deuh sela chuan che chi adon chu wang chuan alo thir tu te hian hlau thon puya chu wang chuan mola ti kha a hlo pha ta ni in lang ani ama hi tunge thir tu tan in lo hre mai theya tu chuan tilai hian hei tilai hian hei ran min thata chia ama abula kal phe hei ran tlan let chak khop mai run ama hi chuan tol hura ti hian phone te la lek chuaka ka tiang kha nia tilai lo ko tu mola lo ti tu hi a fakom hle in ka ria a lo thon pui lu tuk ti kha thiat rang mai he tiang ming thar apu hi ama poin om lo ti chu ka ring chi lo tilai han en taila ti han pa takina kal phei thanga ti han en chuanin ama hi jima te pokal thin ni om takani kal dan hi pa reu maya ti chuan hi an kal phei thanga mineral water nge ni ken ni maro chu thui pokal main ti hian ron chim taru mai kal thui deuh sela chuan che cheve ngotang min thar phua voin lama kan chelama thil thang ma ni selangin hetiang ang kara hian nge ni kan ti don ni mol tak tak hi kan latama tilaya in chim mai tur ritual tur po a ve thobin karing amuna kanong ve chi lova amuna tan hian hlau thonum le dona chuti la ya kal tlang lo vatu makha
มีสิ่งตักตอนจวน มีสิ่งตักตอนจวนที่ตีจีอันนี้เข้าระวังให้เตียงอ่ะมีปุ๋ยเทียร์ตัวให้ตัวไล่โซ่เห็นเลยตาสีระจุงมันละตักตะกจังเป็นเทียร์ชุบอันนี้ให้เตียงอินจิมตัวที่อันหัวแต่ปกคันว่ายาจิมมาเดือดคันอันนี้ตัวที่เขากันเสียตัวส่วนขัดเตียงเราเน้นช่ำจิมไม่ถือตัวการะเราว่าการต้องตุ่มเสียงสมัครอะไรมักเวรอะไรโมลาติค่ะพูเวนี่พูที่เลี้ยงกันเดียให้เตียงเหมิงทาร์ปุดกันดูนี่เราจวนจีนฟูจีปอนินก็เท่าไหร่วะให้เตียงเราลุตุกการะเฮียนอินติปาอินติหวยฟักนัดจีเฮียนนี่หรอวะกันหนุนหน้ากันอุ้ยเราเวียวเตนี่จวนเล่ทุกขันนี่เสลังอินเตียงเหจีนเซลตอนอดูเราคบไหมอะไรวิดีโอตบหน้าน่ะคือเท่าไหร่เตียงเฮ้ยกัลสูเฮ้ยเฮ้ยกัลสูมอล่ะ要转入。아침다 Bian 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 ni pak tekan chuak em kayak bener Dua đi. Mau lu kah? Orang suap rasa. Ha, hay lawan ông Pui tệ, cái là mà hay. Va buat pita. Hey. Masuk tu loh. Từ đó. Lu kah? Va buat. Nó là tạt phải vắc chi con lồ phone in. Kau tak son bro. Taruh.